high school no panghoron langin an zinga chuan tleirol ti tuainal em Elizabeth atelve a anung chang a that ba ka lekha athiam theia tleirol mahun nei eng ve tak ani an zirtir tu pakhat chu an class aron kalin class lamek tu nen chuan thupoimo tak an soi duhna elite class ami meiche pakhat Lucy chu rang ko chuakin no pangho chuan Lucy an ko chuana chan reng an hrelo ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khonga ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u an hokonga chuan eli chuan a thian thaber amandai nena chuan Lucy an ron throi hona chan vel an zota amandai chuan chiang takin a hrebik lova ni masela police lamin Lucy nu in an dap thule boina engemaw an nei thu an hrila Lucy chanchin an sepra tuilai chuan eli te in peng an thlenga eli chuan a chhuah san ta ani eli chuan an in thlengin anu chu an ko ngal vata anaw mi papon school lo bang to in game salo khela eli hi anu le pa le anaw te nen an cheng hova chungo kho sakhar salutuk an ni lo awangin an nun a hlim hri hle zana chuan anu medali ni nenin komin chungko a zin khothong an chak thute an soi duhna nu fa in ko mei tak an ni awangin an chungko boruak anuama hausa air urlo ma se chungko dang an ot big lo mel hriat lo mi pa pakhat ron langin ram hnuai pil rila chuan lei alai khuar mola engwanga lei lai nge ani kan hra chhozel don ani atu kania elite chungkwa chu mani poimo theu ti in an boihlom khop mai pa berdona chu sachang turin achuaka sa pasal thakauzi kani in sapela ramwa vel chu nuam ati viau maya kolani chuak chiarin aramwak tuk tin ani bermai eli le anaw chu nu berin an school lama atha dona eli po chu turman mo in rang takin school lampanin an chuak ngal thuaya anu in aturman mo ema wangin eli chuan a mascara le a mai cheina makeup bomb chu theihngilin vo in chu ni dang ain tlemin a mil chhedeu don ani school pana an tlanlai chuan eli in anu hnena a thianu amandai te ina chuan cholkar topari achu andila amandai nu pon arem ti thu soin anu po chuan alorem ti ve maya a mascara theihil chu hrechuakin anu hnena latura ina kirle andila anu chuan nakalangai to awangin kirle chu lorem ti lovin eli chuan atilui tlata anaw khan lo hnial ve in an unaw chu anin hnial boya nu ber chuan thuthluk na ron siamin in lama kira rem to lo thu an hrila eli thinrim ti taw chuan kalatlan bosan dayang cheuti in anu le anaw chu atong khuma tlero chu atir he chuan tlan bo kan tum tlang pui vek ani ber hi eli chuan class thlengin a hmai a plaster man si lova nidang aya a chiat dawa wangin a konfi lo hle abialpa khesa chuan in rinni a anti turon zotin ria chu a theih don le don lo an zota anu pon phalna apek to awangin kartop chu hirha an tum tlang hlomani school chu bangin khesa chuan abial nu eli le athrian nu amandai te chu zuin hotlang an tuma khesa hian tual changdo anei thina wangin hopa a si sak an tuma tleirol hoklak an ni awangin lungkham engma an nei lo khesa chuan jasa thal char tual changlutuk chu fopin eli chu fotir ve an tuma eli chuan lo narin amandai chuan an fo trauma tual an zutoi theilutuk chu mailing keng an ang bermai lungkham nei lova tual changlutuk an zuk rui nu chuan an thlok del dela flight mode an mani chu anin da a an hil dup ani bermai khesa chuan apakar mu in atual alai chu aman sak alau viau maya abial nu eli chu a tirin Saturday a in date tum an ni bok khesa chuan an ruala hove mai tur chuan eli chu an soma eli chuan lo narin ke akal athlang zok ani eli chu mani chowin in lampanin ke in akala aram hnuai hmun re tak paltlang angaya wangin meichatan chuan mani akal ngot chu to sual to a hlo om viau ani akal ta ka chuan konglaka pakhat mu in chupa chuan lo bia in police ani thu an hrila
Eli nen chuan in bia in chupa chuan anaw aman thu hrilin an buma Eli chuan anaw angai tu ema wangin chu police pa lam chu an pana chupa chuan chuan lam siamin tleirol poi soilo Eli chu a chan le wang em po om lovin amana kut kolbun tirin angonga bom ada bok Eli chu ram hnuai lama hruai zelin tlan chu atum chuan angonga bom ada chu apua tur thu an hrila Eli man tupa hi police ni lovin misual boro tak ani ngei ang le Eli te in lo langin anu chuan Eli naw mi pa chu khola ron bia in a u a ho to le to lo an zota Eli naw chuan holo thuwa changin anu chuan a hotlai ve do tura ngain ngai that lo na pakhat ma ala nei lo Eli nu chuan a fapa bobi chu ron khol le in a u chanchin bok chu an zot le a bobi chuan a u Eli la holo thuwa changin nu ber ngai a thata hau lo mai Eli nu chuan a fapa hne na chuan a u chu ngai venturin an hrila a tha a phang tran tlat Eli nu medali ni chuan a fanu thian nu amandai chu kholin Eli chanchin an zota amandai chuan Eli chu a hodai to thu hrilin in a thlenna arei to ang ti in alo changa Eli nu atal boita police lam chu khol ngal vatin a fanu chin hriat lawa a bo thu an reporta police lam chuan darkar somni pali aral zet lo chuan mi bo anga an zon theilo tur thu in an changa nu ber atal boita Eli le police anga in chal kha ron lang le in ram hnuai hlalu tuka an kalna chan chu ama man tu hne na chuan Eli in an zota ama man tu pa chuan police ani lo thu hrilin anaw po chu aman lo thu an hrila Eli chuan thil engkim a hrethiam ta mel hriat lo pa hian dot hrilin aru bowa Eli chunga hian engpo thleng thei anita ama hruai bo tu chuan tlan chu atum vai chuan aka ngal tur thu hrilin Eli chan a chetak zet mel hriat lo pa chuan a chena hmun chu thlengin atira kan hmu leilai khwar tu kha alo nia hun biru taka me chetlei rol Eli chu hruai bowin tompui atum ta ani lei hnuai misual pa tombuka chuan Eli chu lu tirin Eli a chi ai tak zet chu misual pa chuan tlan chu itum chuan ka kak nga lang zeti in avawa Eli chuan tlan chu atum ta si lova misual pa chuan silaya ka ngot na chan tur a resi lova a silai lo zok chuan a kap ta ngek mayani Eli chu anu in a theih ang angin a zong ngal char chara fanu te bo zet zong nu ber hril a hai tak zet Eli thianu amandai te nu fa chu mu in ti theih vak an nei lova Eli nu chui ngai na an resi lo an buai ani ber mai pa beram vak chu ron ho in an fanu Eli bo thu nu ber chuan alo hril ngal zung zunga pa ber chuan tong thlamuanin an fanu chu aron la ho ve mayang ti in nu ber a hne mani zanania Eli te in le a chevel chu police pahni in an ron endika Eli sul nu tur om ang reng an mu lo baka misual nu ma tur ang po an mu lova Eli an mu top na atrian ten an soina muna chuan sul nu mu tur an nei lo bok police officer thu zok chuan Eli nu chu komin a fanu mi zia te an zota tlan bo du turang chi ani le ni lo an zot ani ber mai Eli nu chuan fanu fel tak ani thuwa changin a fanu chu misual tute emoin an ruk bo arin thu an hrila officer chuan zona zo chun zomin Eli bo ma in hnial na emaw in hau thin rim na an nei le nei lo an han zota anu chuan an school culture a thlana konga anin hnial thin rim thu hrilin officer chuan chungte hauna awanga titawa hodu lo satlia Eli chu an ngaya ni hni khat ave nuwa in fanu chu alo la holo ani chuan minron hril do ne ti in an ho santa ani Eli te kha ron lang le in ama rubo tu pa chuan pawngsualin a stratut ngek maya Eli chuan ama pawngsul tu pa chu Vincena ani ti hria in Vincena chuan Eli chu soi thain tlan chu itum chuan rapo bom ka kam khat veka chu wang chuan i thi tho thawang ti in avawa Eli la chuan a hlau to sia Vincena duang ang chuan a omzui zela Vincena la tlangwal senior nu pui nei hlim ang chau ania loi that zan hi chuan stratu theih kher lo ma ila chi azan khuwa thakang ti ni om tak khian a stratu non deu saka khawar lama phei chuan Vincena hian airbag anei to lo ani
police lam chuan eli te chungah chu ron tlo le in eli chu tlambo satli ani an ring to bik lova misual tu emoni in aruk bo an ring ve to eli chanchin le nung chang anu soidan kalmang atranga an chik chuan tlanbo tur omang chi ani an ring lova nima sela eli chu engtizonga zon tur nge ani an ret chuang lo atu kania Vincent chuan eli chu stratut laiwar thakin eli pon atlin manglova eli chuan manglama abial pa a mubok abial pa pon eli hi ala stratut big lova eli hi mi pat mei chia na man kholo chu hrein a thiang hlimna avong ve tranga ni masala mi suak sual Vincent chuan pawng sualin nula thiang hlim lo ani ta ani eli hi an Vincent hi zo lo ma se ti theidang anei chuang lova Vincent englo chu ase pui ruat tor tlok mai eli chu apale a thian ten an zong tranta apa te trong thom chu lo hria in Vincent chuan aka a hup sak ba ka au chu ka ni vai chuan tha a vo bok eli chuan apa ori chu hria in apa puina amamo ema ni masala apa te chuan an omna an hresi lo mitui nen apa te kal liam chu a thlir liam ta ani eli bawa trang nili lai aliam ta Vincent chuan TV kal tlangin police malak na alo hreve renga eli nu le pa chuan an fanu chu an hmanga zia thu soin boite lo ho ram ro ti in an trong chuaka eli chuan anu le pa chu lo thlir ve rengin anu te chu dama a mu le theipo a in be se ngam to lo nima sela Vincent chu tlan chia san dan angai tu ve renga hun rem chang ane ani ngat chuan tlan chu atum ru ve hle eli chuan amaru bo tu pa chu komtlang nel tumin anti ti puya Vincent chu misual pawng sual case or lai police lamin an zon mek ani ti a hrengal thuaya bial nu nein a bial nu nena an biruk nana asiama chuan a bial nu aya eli a hroi hi alo niya eli chu a bial nu ai ano pangzo ka wangin Vincent hian chefu a inti ve hle eli hi tum lokar bo ani lo thu hrilin anin mufu ema arem ema rubawin a pawng sual ta ni in a insoi ni aliama Vincent muthil lai chu in eli chu na silai lak sak antuma ni masela Vincent an ui ang main ang ngonga a hling tlata eli chuan Vincent ati harta helicopter thlok ri chu hria in Vincent chuan an hmulo nan ma alangal wata ru asurin tomhulna dang an nei bok eli chuan Vincent ril ru hne tumin pawng sual ngai mi lo angin a om ta topa Vincent ril ru chu hne in Vincent du ang chi in a khosa a Vincent chuan ringin a ngonga a hlinga thir po a phel sak bok Vincent chuan eli hian adu ve tak anga ngain silai ka te an zirtira Vincent silai chu silai ka na tak ani lo ti eli chuan a hre chuaka nai te a bak mi akap na theilo ani eli chu kutkol bun tirin eitur la turin an chuak duhna kar pakhat ami chu la in tui in tur an thal bok misual biru mek nena khosak chu anuam lo ve ngotang helicopter ri chu hrele in an biru a Vincent chuan tuman min zong mu thei lowang ti in eli chu an hrila eli bei adong tak zet eli chu ni sari zet Vincent an akolta Vincent muthil lai chu in a cellphone man ruksak antuma anu chu a omna hmun tur om ang vel hrilin an teksa ni masela an omna chuan signal alo om reng lo signal omna hmun chu zongin anu chu thu a thon tlang theia ni masela an omna hmun chi chu a hrebik lo ani Vincent chuan a hriat chu alo nan an delete ngal vata silai kha hre chuakin thom dim te in an la a Vincent chu ka hlum atumta silai chu metperin amu alo om reng lo tuna zet zong chang tunu a beidong ta dama chu le theih a in be seingam to lo ani bermai police officer pakhat jonisin ang do chuan elinu chu bia in mail somni bial chung an fanu an zon to thu hrilin sulnu engma an hmulo thu an hrila an fanu chu khomu choi bowani te an ring rum mai eli bawa trangin aniriat na aniya elinu chuan a phone chu chekin a fanu thu thon chu a hmuwa a fanu chu aladam ti hria in ruk bowani ti a hre chuak bok
apasal chuan eli tan a that zok nan reply in call mi asuang che police ne na thlen phot ila kan tan a thang ti in an rila police ne na thlen phot an tumta ani police pani te chuan eli nu thudon chu mi fiam thu thona mai maya an ngai saka nu ber chuan thu ti khailan tumin a thudon na number chu call an tuma police lal pakhat ahun taka ron thlengin number chu call lo turin an rila chu number chu chui chian an tumta ani eli bo atang ani kuana ania police lam chuan number kha chui zuin mei se pakhat ke thin hi ti mingin kar thum liam ta khan a in register ti an hre chuaka ke thin hi ti muturin an kalta ani ke thin chena in chupanin police pakhat chuan ke thin in a mu chuan hriat chu anei tlat kumkalta khan pawngsual case pakhat police ne na an report bo zuing ke thin in hi an local to a an mirin hel bervin senakha ke thin bial pani im police lamin a omna chin an shelowani ke thin chu police lamin zona an han zota ke thin chuan a sim card le a bial pa omna chu kumkhat chuang a hriat to lo thu in alo changa police lam chuan in chu dapin biru na mun nia an muta mun biru tak pani an muta ka chuan police te chuan ke thin chu dopin eli bo thu an hrila vincent an rin hel thu hrilin I phone a manga I phone mangin eli nu aron bia eli hi arwang kan charani vai chuan a thattu a pu in man theih ini ti in an hrila ke thin chu in puangin vincent a eitur a pek thin na hmuna chuan police ho a hruaita ani Sheriff chuan Vincent chanchin chu TV lama pho chu amaya tha in a hria a chan chu Vincent a hi mi doi zep tak ani hria in a fing lutuk big lova police in an zong ti a hriat chuan a tlan bo mai an ring ani Vincent a chuan TV kaltlangin eli rubo tu warin hlel ani thu chu lo mu in Sheriff rin ange in alo doi zep viau mai eli chu dopin a cell phone an cheka nimasela eli in fing takin engkim alo delete sia ti theih vak anei chuang lo eli chuan Vincent a chu a mangai thu hrilin police min mudun chuan an man chenga jela an da mayang cheti in an hrila Vincent a chu tlampo tura hrilin I him vele karon zuyang cheti in an hrila eli chuan Vincent an alo pawngsual tak kha an classmate Lucia ni ti a hre chuak to bok Vincent a chu in puang zelin Vincent a le eli ei turon pethin tu chu tu dang ni lovin ke thini kha ania ke thini hi Lucy nu ani bok ke thini hi an afanu pawngsual tu Vincent a hi atran pui thina numak ve takani Vincent a hi an abial nu ke thini ain afanu Lucy a mangai zoka ke thinin Vincent a mangai ema wangin atran pui thin bok Vincent a chuan eli rotna chu pomin eli chu kalsan mai atuma Vincent a hi an eli thuak aman phare reng lo ti chuan eli chu a kalsan ta ani eli bo atrangin ani somna chi ania eli chuan Vincent a atir bo to bok atana hmuna tanga tlan chu atumta atana hmuna tang chuan tlan chuakin engra pu bom ma om lo ti a hre chuaka kalmai na tura hriat lo awangin tranpui tu a au chiam mai eli tre thom chu police lamin lo hrevatin an va muta a eli chu damdoi in lama hruain hlim takin anu te nen anin mule a atop ta ani